Welcome to Techvlog Channel. Kan lo dam tlang hlawm em? Video ka rawn dah khat avangin a hmasa in in mi hriatthiamna ka rawn dil e. Tun tum chu Muthi tlang lam in hrut daih teh ang. Tunah hian Muthi tlang lam panin kan kal mek a, hei haw lampang kan tawk a, keini kal lampang tur kan ni thung a, kan kalni hi Sunday chawlhni a ni a, chawhma inkhawm ban tawh si chawhnu kal leh hma a ni a, committee na kan lo pass tawh angin Aizawl atanga hla vak lo ah. Inti thawveng turin i kal chhuak ve reng reng teng u tiin kan rel a. A tir taka kan target chu tuirial a ni a. Amaherawh chu khami kan kal hma ni khan ruah a rawn sur tak avang khan tuirial kawng an lo siam bawk nen a diak kan rin avangin hlim en lampang Lalsavunga park lamah i kal zawk mai ang u tiin kan han rel leh a Lalsavunga pa kan reh kan han rel leh a kal kan lo tam tawh viau avangin hmun dang kan han tin zawn leh a han kalna mai tur kha kan hriat mai lo hmun hnai kan duh deuh bawk kan duh bawk si han kalna mai tur kan hre bawk si lo a Bengsika kan han ngaihtuah ren rawn hnuah Muthi tlang hi rawtna a rawn chhuak ta a. Kan han sawi khawm nak nak a committee ah pawh a tam zawkin Muthi tlang kal hi kan ti tlu ta a, kal lo te kan awm nual avangin tichuan hei tunah hian Muthi tlang lam panin kan kal mek a, kan kal chhoh tan tirhna atang hian a view hi a tha nghal em em mai leh nghal a, hei kan tlang ram hring dup mai. Kan tlang hla ah pawh kan tlang kan ram a mawi a tih ang deuh khan kan tlang ram mawi em em mai hi kal tir atang hian kan hmu nghal pang a hei ti hian a hring nghulh mai a chhum hi tam lo se hei ai hian a mawi leh a mawiin thlir pawh a thui thei deuh zawk ang a hmuh tur pawh a tam deuh zawk a chhum hi a zing chuai a hei hian thlir tur duh angin a ti hmuh nawm lo ti hian zig zag in kawng an lo siam a a kawng lah hi ti hian an lo concrete thlap leh nghal a tlak dal turin pal ang chi a khatiang kha an lo siam bawk a han railing a ni a ni nghal pah bawk a a tha em em a a zig zag in an siam a ti hian a kawng hi chho ulh lusi chho ulh lutuk si lovin ti hian a tlang chhip khi a thlen thei a. Chhungkua te pawn leh upa lampang te tan pawn kal nuam turin an siam a, hei hi a tha khawp mai hei. A kalkawng hi chho ulh lutuk lo a zig zag a an siam hi a tha. Amaherawh chu muangchanga kal kal tan chuan kal chhung erawh hun a duh rei ve deuh. Hmanhmawh a kal tan erawh chuan a thlen zung zung thei ang a, kan kal hi kein pawh kan muangchang a, ha em em in ti hian kan kal lo a. Lum si lo, vawt si lo kan kal hun hi a fuh khawp mai a hei ti hian tlang chhip kan thlen pawh khian thlan han so barh han sa phat phat tur pawh a awm lo va, a nuam ang reng khawp mai an kawng siam dan hi. Tihian zig zag in kan chho zel a, a view hi an tha em em a tlang chhip atang lo pawn a a kawng atang ringawt pawh hian a view hi a tha tawh hrim hrim a ti hian. Hei tunah pawh nula tlangval nge nu leh pa kan ti dawn. Tlang chhip kal haw ti hian kan tawk chho a, ani an haw lampang a ni a, keini kal lampang kan ni ve thung a, ti hian a kha tawkin kan insul pel deuh reng bawk a ni. Hei ka kei ka vawi khat kalna a nia ka thian thenkhat te pawh an ni ve tho a, heta a kan han chhohna lama kan hawi let a. Veng lo lang te saw ka hre miah lo a, a then khua lang te pawh he lam hi se ka tih sih phir a nih kha an ring ringawt a Durtlang khi lai tlang sang deuh khi Durtlang chhum in a bawh khi ka han ring ringawt a a piah hi Selesih heta piah leh deuh hi ih hei aw hei hi Durtlang a ka rinna kha a ni. Chhungin a pawh deuh luak. Chingkhang ka rawn sawi sual zeuh pek a. Nge ni a Zemabawk hei hi ih a ngaw rawh ka ti lang leh ta lo kan sawi dawn a tlang chhip ka thleng chho ve tep a keipawh hei lai pawh hi khawi veng nge pawh ka hre lo Zemabawk lampang nge Zokhawsang. Tin he lam hi hei hi khu kan kal chhohna kawng kha a zig zag hlir in ti hian dam deuhin a chhoh theih a hah em em lovin khilai sawlai bawr ka awmna lai vel saw dur tlang a nih khan ring thla ve ngawt a a piah ho hi selesih leh sihphir vel an nih khan ring ngawt a. Ka rin dan mai mai ni chu keima rin dan. Heti hian thiante thlen chhoh tawh hnuah keipawh tlang chhip chu ka chhuang ka chuang chhuak ve tawh dawn a umm tlang chhip ka chuang chhuak ta. A tlang chhip hi rin ai hian a lo sang bakah a view hi a thui na zau em em mai a khaw nawm lai khaw ro lai tiau chhum te ro mai te awm loh laiin han thlir ila a hmuh hlat theih viau ang chutih rual chuan dustbin awm lo hi a pawi a ni. Hei han hawi khul a dustbin pakhat mah awm lo hi eng nge chhan niang aw ka ti a. Tlang chhip ah in han thu chawl la thil han ei la kan ei nawi ning kan ei kan thil ei ning nawi te kha han paih dawn ila dustbin a awm miah lo pakhat mah hmuh tur a awm lo. A then hei tuna kan thianpa lukhum khum aw khawih mek hi hemi hnung lam pawh hei saw ei an ei nawi ning an an thil thil ei ning nawi peihna a awm deuh nual a. Hei dustbin awm mai lo tah hian garbage bag leh polythene nge sarang hemi hi an lo khai a garbage bag pawh hi phei hi chu a khat tawh viau a ni hei hei pawh hi a var a an khai pawh hi sarang var hi a khat tep tawh hei pawh hi tihian heta tlang chhip zawla kan thil ei te pawh kan ei tam lo va paihna tur kan hmuh mai lo vang na thenkhat hi chu kan ak a kan ahna kan kekawr ip te ah te kan jacket ip te ah te chuanin a thlang deuhah hian a paihna tur a awm ang kan ti a kan chhuk thla khu a thlang a te khu nula tlangval haw lampang tur nge hmun dang la fang tur tikhuan a kha tawkin kan insul pel deuh reng bawk a. A hmun hi a nuam si a a kala te hian kan thil ei te kan thil ei ning nawi te kan peih lo a dustbin a awm lo ngaihtuahin a hmun hi a fai nuam khawp mai a bawlhhlawh han hmuh tur hi a awm lo eng nge ni a khawchhung mi ten hemi a kal kan kal ih a khat tawk hian an ti fai reng nge chu erawh kan va hriat phak a ni tawh lo va heti helai hei ti hian chumi pavilion hnungah sawn mei chhemna hnu a tawh a awm a zana an chhem nge chhun an chhem erawh chu kan hre lo a a rei tawh a rei hmel ve tawh ang reng a chulai chu bawlhhlawh an ih an chhar khawm a an hal nge niang aw kan tia helai pawh hian hei kan han hawi kual a dustbin pakhat mah hmuh tur a awm lo erawh hi chu mak kan ti viau a khawchhung mite N G O lampang ten hei hi a dah dah an dustbin an dah tur hi an siam mek nge ni a ih an buaipui mek erawh kan hre lo va hei ti hian nuam kan ti tlang khawp mai hemi ni hian a pawi ber erawh chu kan kim lo hi a ni hemi ni hian. Kan kim lo kan that hnem kan rual teh reng nen kan tam teh reng nen kan kim thei lo erawh a pawi kan ti tihian haw tumin kan kal tawh a kawng lakah ka inngaihtuah tha ka kan han inrawn khawm tha leh a eee hei bak hi kan kal zen zen tawh awm si lo a hman lo bawk nen. Chuvang chuan kal tak vekah chuan a park lampang i tlawh ve reng reng teng u kan ti a, haw kan tum tawh kha Muthi park lam panin ti hian haw kawng a ni tho a, haw kawng lamah hian Muthi khaw chhungah a peng a, a lut a Muthi park chu tichuan chumi lam pan chuan ti hian kan kal mek a ni. Sawi leh sawi hnu. Sunday ni ni vangin kan thian thenkhat te chu KTP lamah te programme neuh neuh te an lo nei a, tin chhungkaw lamah te problem engemaw neuh neuh te an lo nei vangin ih chhungkaw lamah te an lo ih eng nge thil tih tur neuh neuh te lo awm vangin kan kim thei lo erawh hi chu pawi kan ti a, hemi ni hian kim ila chuan kan thahnem khawp ang, kan inzui duah duah ang hemi ni hian a kal thei lo te. Pawi kan tihpui a, kal thei te tan erawh nuam kan ti thung. A kawng pawh hi a nuam a, ral kha taka lo ngaihruat dan chuan a diak viau ang a, motor tan chuan kal chu a theih tho ang a, two wheeler tan hian a buai thlak ang a tiin rilru ka lo seng hman a. Mahse hmun kan han thleng chu ka rin ai daih na kawng hi lo tha leh nghal a hei kawng sirah te hian thing hi an an lo ding fur hlawm mai a fai em em mai leh nghal a a hmun hma reng reng hi tin ka sawi hmaih kan kal lamah hian kan han bo leh nghal pang bawk a a kawng ni lo kan peng a kawng peng hi lo awm neuh neuh leh nghal a kan pengna kawngah a lo tawp ta der mai. Kawng tawpna in neitu nu a rawn chhuak a an pa nen. Ka pi helai kawng hi muthi kawng a ni muthi tlang panna kawng a ni na nge kan ti a la nui chiah chiah mai a min lo khawngaih hmel em em mai leh nghal ni lo in rawn tlan pel tawh tlan let leh ula a kawng chung zawkah khan in kal dawn nia a ti a. Mi khawngaih mi khawngaih min khawngaih hmel rual rualin a nuih a za. Keini pawh kan a hnuah phei chuan kan nuih a za hei tiin two wheeler pawh inpel a har. A kawng hi duh ai hian a te hret lampang chu a ni. Motor leh motor tan phei chuan inpelh ngeihna hi a awm lo reng reng mai a ni. Hei ai hian a kawng ti lian ti lian se chu duhthusam a ni em nge ni a hei hi a kawng tian tiang tiat lek hi a tha an ti zawk. Khu khu te pawh khu hei tiin a rawn chho a. Kan hmaah khuan khumi kan hma lamah khuan motor rawn chho a awm a. A in inpelhna tur side inpekna tur reng reng hi awm loh vangin hei a then chu kein a rawn chho bawk a a then kan haw a a then an rawn chho a a then kan chhuk a a then an rawn chho bawk a khutah motor khu bag thla char char khutah khuan a inpelhna tur hmun hi a awm lo reng reng a kawng hi duh ai chuan a te lutuk a hei ai hian lian se khita muthi tlang pan chhohna bul tan a tan tir velah khan parking na remchang deuh han siam se motor leh two wheeler a hran ve ve pawn hei ah hei ai hian tlawh tu hi an tam ka ring keima mimal ngaihdanin ti hian kan chhuk thla zel a khulai khuan motor pakhat bawk a bag thla char char a aw silai sawn a bag phei a silai a bag pheina hnung zawn velah sawn in pakhat a ding a chulai kawt zawl te tak te ah chuan a inpel thei ve hram a ni a kawng hi a lian lo ka sawi tawh kha. Motor pahnih inpelh theihna khawpin lian tha se. Aw tunah hian hei khawchhung ka rawn ti lang lo a ih Muthi park lam panna gate entry kan ti fel a kan lut chho chiah a bike te motor te pawh tah hian a lut chho vek thei khi lai thleng khian ke in han kal ila duh tawkin hman veng vawngin han fang ila hei a ngaw hnuai te pawh hi a thelh hun mai a fai em em e han hawi vel a bawlhhlawh hmuh bawlhhlawh hmuh tur hi a awm lo reng reng hei hi eng tur nge ka hre lo a thian te pawn an hre bik chuang lo vang ka ring aw hei muthi park tlawh tur tlawh te pawh an lo tam viau a motor te two wheeler te 407 thleng kan kim khawp mai. Hei tan pi. pipu te a awm a naupang tan phei chuan a nuam a a nuam dawn lutuk puitling pawn nuam kan tih chuan naupang tan phei chuan a nuam ang a hmun hian a zir bawk sia a rem bawk si tiang waiting shed a awm a khulaiah khuan inbukna te pipu te a awm bawk a chuan sawlai kawng saw motor a kal chhohna hetlai ah khilai a chhak deuh tlang zawl thleng kal chhohna khi ania kan thianpa kan nau a hian lo hrelo pek a kein a chho vang vang a motor a kal chho theih tih a hriat hnuah motor chu la leh vang vang a chutiang te chu kan ni e vawikhat kalna a then hi kan nih kan nia a then erawh chu an lo kal shortcut na thlengin an lo hre vek keini a main road bak hrelo thenkhat shortcut a thleng te lo hre vek te kan nia mihring an thuhmun fo thei lo an tih ang deuh khan kan thuhmun fo thei lo a ni then an lo kal a ka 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 kal peih tawh lo ka kal ngun tawh lutuk thiante zingah tih an lo awm lai pawn keini vawi khat kalna ve chauh a ni he lampang vei lama kawng awm hi khita tlanga chho lova hetia kawng hnuai a rawn kal theihna khi a nia haw lam pawh a thei a kal lam pawh a thei a keini erawh chu helai ihh aw khi tuna hei khi kawr pawl ha kawr paw dang deuh ha khi khilai chhohna ah khian kan chho dawn a. Hemi a park a park kan va tlawh pawh hi a tlai ve ang reng tawh khawp mai a tlang hi tlemin a han san avang hian ni pawh hi la lang thei a Aizawl hmun thenkhat tlak lamah chuan ni a tla tawh maithei helai pawh hian kan chawl deuh ren rawn a aw tih hian park panna lampang chu kan kal a hei a ngaw lehlam lehlam te hi. A thelh hun mai a fai em em a, kei phei chuan ka pel hlei thei lo helai hmun hi a nuam ka tih bakah ram dang pawlh loh zo thlifim ngei mai han dawng a han hip vang vang kha nuam ka ti a, thiante an kal vek tawh hnuah pawh nuam ka ti em avang leh helaiah hian kan tawi khawmuang leh a, a hmun hma vel hi. Tawngkam ka thiam loh em avangin a nawm tur ang hian ka sawi chhuak thiam lo a, min lo hrethiam dawn a nia. Tawngkam han thiam ni la chuan a nawmzia te, a hmuna kal ve ngei tura duhpuina thu chu te han chhah chhuah te hi ka duh a, amaherawhchu ka tawngkam bungrua hi a tlem lutuk a, tawngkam ka lo thiam lo bawk nen duhin a nawm tur angin ka sawi chhuak thiam lo zawk a ni. Hei ti hian step ah kan chho a an step siam lah hi awih tla awih deuh ni lo step zawh nuam em em hei ti hian thu thah chawlhna te hei tah hian dustbin a awm leh reuh si a khi lai kan kalna lah tlang chih chung zawl te ah thlang deuh ah te khan pakhat mah a awm lo a kha kha ka ngaihmawh riau awm thei sela chuan a tha khawp ang. Hei hei hi helai hmun hi ka pel hlei thei lo kei phei chuan thiante an khi lamah tlang lamah an chhoh vek tawh hnuah helai hmun hi nuam ka ti em avang leh nipui laia han thut chawlh na tana nuam ka tih a nawm hmel em avang tih hian kan la kual leh a bawlhhlawh han hmuh tur hi a vang khawp mai hnim hnah hetiang a tla te hi chu loh theih loh a nia tihian kan chho zel a. Step kal pawh nuam aw tah pawh hian an lo siam a thut chawlhna tur hei tah pawh dustbin chu lo awm leh tho khilai kha an buaipui mek aw hei kan nau a hi helai thleng hi motor a chhoh theih a ni tih hre lovin keiin chho ve tang tang a a zul a tha leh dawn a ni hi helai tlang zawh lai hei a hre ho midang. Mi thenkhat chuan hei an lo chhoh pui daih tawh a motor tlai khaw hnuah hre hnuhnawh leh a rawn chhoh pui ve leh dawn a ti hian a khawi hmun mai pawh hi a nuam vek a ni mai han sawi vul chuk dan lah ka thiam lo han fak vul chuk lah ka thiam lo ka thiam ang tawk tawk a ka fak hian a nawm zia chu a ti lang. In ka ring a ti lang ang a hetia han en pawh hian. A nawm dan tur zia chu inchhuang tuah thiam ve maiin ka ring aw hei te motor rawn chhohna kha a ni ta a khut atanga motor rawn chho a tikhan khalai zawlah te khan thleng khan a lo tlan theih a lo ni a tin sawtah thleng sawn a la tlawh theih vek a mahse kan hman tawh lo va helai hi saw lam em em han tlawh tur chuan hei a then pawh rawn kal mek te an awm a hei helam hi tah helamah hian kan haw thla dawn a saw lamah sawn nui ri te khek ri te titi bawrh bawrh ri te a tam mai khi lai a chhip ah te hei helai kawng hnuai phei saw motor a la tlan theih zel a mawni. A la kal kal thui theih ang reng khawp ang saw sawlai saw kan va thleng ta lo va kan tlai kan thim haw kan hlo vangin ehh khua thim hma tawh em avangin chulai saw chu kan va thleng phei ta lo a hei ti hian kan lak chhun hi chu sawlai saw chhum in a bawh luk mai a eng khua nge ka hre miah lo a a hring mawi em em mai a kan zoram mawi zia hi. Sawi hian a fiah zo lo a, hrilh hian a mawizia a phuhruk zo lo an tih ang deuh kha a ni maw? Hei ti hian helai thleng hi kan kal a, a piah te pawh kha la kal zel chu kan duh a mahse kan hun neiin min daih loh vangin helai thleng hi kan thleng helai hi helai hmun hi kan thleng a sawlai waiting shed ah sawn enge kan thil pai te kan ei a. Hei parem hrelo patal ha pawh a rawn thleng chho ve leh chiah a nih hi a zawl a zawlah hian a zul a tha leh a motor kha aw sawtah sawn thil te khan ei te te khan an ti ti leh a a chang leh kan han nui ho dar dar a hei hi nia thian nawmna leh thian hlutna chu. A bik takin keini M_I_B_C phei chu kan in close leh zual midang a in close e ka tihna ni lovin kan in kan keini hi kan in close na hi a tha em em a ni awle khati zawng kha ni phawt.